Tihian picnic kan neihna hmun chu a ni ta a hei hi khawthar tui dang khawthar kai a ni a tuipui mi kai hi tuipui hnaih te nia vang hianin tuipui bulah kan hmang ta mai a a hmun te hi a rem em em a he lamah. A thenin kel an lo tal dawn a a thenin chaw an lo chhum a item chi hrang hrang kan nei leh dawn avangin hun kan hmang rei dawn em em a ni tah hian kan nula sawmi ni ta a heng hi heng ho hi. Hey, hei hi ka pu duat a channel a nia maw subscribe lo te lo hlauh takin lo subscribe vek ang che u like and subscribe oh okay hei hi kan nula dikpui ani ani a fel em em a kohhran active member a ni a khaw danga a then Aizawl ah te an awm a DS DS Ralte DS Ralte maw aw lo search ula min lo subscribe ru aw okay chuanin kan tlangval rual te hei hi bel fel a ni a hei hi an nula nuam an ti em em a hei hi Zuala Zuala a ni a hei hi Matemi nula miss na ke min lo va kai tel e miss Siampuii a chhe lo em em a ni an single vek aw hei hi kan tlangval chhuan pawh duh te a a ni a hei hi kan omega kan tlangval fel em em te an ni chuanin hei hi thianpa rama mahni lawk khan hei hi nupui min nei san bawk min nei san tawh a. Eng nge mahni lawk pa pakhat pawh nei tawh kum pa pawh kum tling tawh chu. Tlangval nei a te tlangval zual a te tha te kan ti mai a keini chuan ni mahse a video hi a ngam lo tlat a lai thin a hei kan tlangval chhuan vawr em em kum nakum lawkah Aizawl ah a awm leh mai tur a ni hei hi. Chuanin kan hmeh tur alu te kel sa te kel sa te nen kan ei dawn a chuan a thenin he lamah te pawh saw lamah then lo kal leh a ahh a hun kan hmang nuam dawn khawp mai hei vawiin chu hruaitu te zarah hei hi kan nula kim kimi a ni a a hnunga rawn kal saw kan nula Eli. Kan active member kohhran active em em fel em em a ni a saw ti lai a then lo kal a nakinah an an hmel te hmu ve leh thei tur ah ngai ila eee ti hian inkhel kal turin an lo buaipui a a nuam kan hmang nuam dawn khawp mai. Lawng lawng in hmu ve chak em hei ka rawn ti lang dawn aw tihianin ih kan thenawm lawk lungdar lama chho tur an ni a ih a lawng a ni aw chuanin hemi kan awmna chak lawkah tah lehlam saw mara district a ni tawh a mara district ah sawnin ih lungdar te lawng ban te phura te chuanin an awm ve leh a tihian kan veng then loh lawk a ni tihianin keini E F C I thalai members te te chuanin picnic duhawm tak leh hlim taka hmang turin vawiinah ih kan lo kal khawm a ni a. Harsatna leh buaina awm lo a, min leh lawm tak a kan hman ngei ka beisei. Saw lamah sawn i hna a lo sat a thianpa mawiin a fel khawp mai tlangval fel hei hi a entawn tlak em em a ni ka tluk lo tak zet a ni. Aw khi ti lamah a thenin ah kungfu karate an zir a. Chuan kan tlangval fel em em te an lo thleng leh a hei hi E F C I tlangval fel em em Liansanga kan ti Sanga aw tlangval single a ni e hei hi. Chuan kan nula chhuanvawr te kohhranah kohhranah chuanin active em em leh kan hman ber te an ni a kan kut leh ke hei hi kan nula nunui kan ti mai a a hmeltha ser sawr a nia chuan ih hei hi kan nula. Zaithiam Lalruatmawii te te hi kan ti mai a ih nakum lawkah Lawngtlai lamah school kalin a awm leh dawn a a ngaihawm dawn khawp mai vawiinah hun hlimawm tak min telpui thei a kan lawm em em a ni awle. Tunah hianin K T P picnic chaw kan kil dawn mek a ni a. Chawhmeh erawh nakinah kelsa an lo dah ang a. Dua puar deuh erawh aw. Kelsa an lo dah dawn nia. Chuanin Kan nula siam te cher deuh van buan chak deuh mai nia hei hi kan nula kal te pawh hei kelsa kelsa nen puar deuh nei dawn a ni. Hei vawiinah K T P thalai E F C I ten picnic kan nei a kan haw tawh dawn a chuvangin kan bawlhhlawh leh kan tih bawlh te kan thian fai a hmun khatah kan peih khawm a ni hei. Tihian vawiin picnic kan nei na eh bawlhhlawh ho zawng zawng kan chhar khawm a hmun khatin kan dah khawm a tihianin a ro hunah hal mai thei tur hian kan dah khawm vek a ni keini keini E F C I thalai members te chuanin hmeichhia leh mipa thawh bik nei lovin tihian a rem rem chaw duh leh chaw te pawh an chhum a a thlenin bel te kan nawt mai thin ta a tia inphut eng emaw kan nei ve lo a ni keini E F C I Christian thalai te chuanin ah tihian hmeichhe chanah pawh kan dah em em lo a rem rem a hman hman hianin hian kan lo nawt bawrh bawrh mai a nia.